Chhimthlipui thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Vawiin August ni 30 thawhtan ni kan lo thleng leh ta a. Tute tih dan takah kan ti nek nek a, bar thla kan hnaih leh ta hle mai. Ni thum vel Covid chungchang kan chawl ta a, vawiin chu han ti ri ve leh phawt mai ila, vawiin nia Lawngtlai District dinhmun thar lam ber kan ngaithla ang a, District chhung thu thar awm te kan ngaithla bawk dawn a ni. Awle, ka sawi tawh thin a, ka sawi nawn leh ang. He channel hi la subscribe lo ten khawngaih taka min lo subscribe sak turin ka ngen nawn leh cheu a. Khawvela mi fing tak tak leh mi pangngai tak tak mipuiin kan chung en te hian thlahrang lam emaw sap pasal nei tih vel emaw thil mak lawr khawm tih lam hi an lo ngaihven vak lem lo. Thu thar chanchin thar te hi an lo ngaihven viau zel alawm mawle. He channel hi i lo ngaihven viau anih chuan mi pangngai mipui chung lam i lo ni dawn anih chu. Like leh comment hi a pawimawh hle zel ania, thil ho te a tul lo e mai i tih kha han ti hlawhtling hram la, midang tan malsawmna thlentu i ni leh daih thei bawk. He channel hi group hrang hrangah tam lua awm lovin inthlahrung hauh lova theh darh kha phalsak i ni bawk. Le Covid hri leng mek hi a chimawm chho zel niin a lang. Lo dam zel la, thu thar ber ber te i chhiar zel theih nan in lamah lo tawm zel hrih phawt mai teh le. Darkar 24 kal ta ah khan Lawngtlai District ah Hrivei hmuhchhuah thar pali an awm a, hei hi an tlemna chhan hi nimin Pathianni chawlh a nih vang a ni. Hrivei hmuhchhuah thar te hi rapid antigen test hmanga hmuhchhuah vek an ni. Vawiin lamah hrivei enkawlna atangin dam a chhuak hetiang hian an awm. IR Quarters Covid Care Centre thingkah atangin mi 10 chhuahtir an ni a. Force hi Chawngtepi High School atangin pasarih chhuahtir an ni bawk. Tichuan vawiinnia Covid positive enkawl dam chhuahtir zawng zawng hian vaiin 17 an ni. Hetiang hi tuna Lawngtlai District positive dinhmun a ni. IR Quarters Covid Care Centre thingkah ah hian 94 an awm mek a. Dedicated Covid Health Centre Lawngtlaiah mi pasarih enkawl mek an ni bawk. Home isolation a enkawl Lawngtlaiah hian 339 an awm a, hei hi veng hrang hrang a enkawl te an ni. Chawngte home isolation a dah pathum an awm a, Force hi Chawngte Circuit House ah mi pathum tunah hian an awm mek bawk a, Force hi Chawngtepi High School ah hian mi 38 tunah hian enkawl mek an ni bawk. Cold Ways Force hi Esther English School ah hian mi pakhat tunah hian a awm mek a, Kawlchaw Home Isolation a enkawl hi pathum an awm mek bawk a ni. Bungtlang South Home Isolation a awm mi paruk tunah hian an awm a, Bungtlang South 4C LEKBK Sunday School Hall ah mi 11 an awm mek bawk a, Saibawh Home Isolation a enkawl panga an awm bawk a, Lungtian 4C Government High School ah mi 15 Tunah hian enkawl an ni a, Lungtian 4C Middle School ah mi 20 tunah hian enkawl an ni bawk a, Lungtian ah hian Home Isolation a dah mi pakhat a awm mek bawk a ni. Sangau 4C Rest House ah mi paruk awm mekin Sangau Home Isolation a dah mi pasarih an awm bawk a, Pangkhua Home Isolation a dah mi pali awmin Lunghauka Home Isolation a dah mi 13 tunah hian an awm mek bawk a ni. Tichuan tun dinhmunah hian Lawngtlai District chhungah Covid positive awm zawng zawng hi an vaiin 576 an ni a, hetah hian vawiin lama hmuhchhuah thar te hi telh an la ni lova, hei ai hian an la tam tura ngaih a ni. Awle, Lawngtlai District a positive dinhmun kan han sawi zawh ang kha a ni a, vawiin Lawngtlai khawpui chhung leh khawhnai zualah te positive hmuhchhuah thar mi 68 ngawt mai an awm a, heng bakah hian district chhung hmun dang atangin positive hmuhchhuah thar an awm bawk tura ngaih a ni. Hetiang hi kan dinhmun a ni a, nitin an pung zel mai ni hian a lang a, tlak hniam chang nei mah ila a tlangpuiin 40 atanga 70 inkar hi khawpui chhung bik a hmuh a ni zel ta mai a ni. Lockdown khauh taka kenkawh a nih lai aiin a letin kan pung ta niin a lang. Hetih mek lai hian inkhuah khirh bur bur kalpui thin ang kha kan zo meuh si lo. Inkhuah khirh ni ta ila kan ziah awm zawk angem tih hi sawi rik a tam leh ta hle. Heti tak maia hrivei kan la tam hi hrivei kaihhnawih kal chho zel a la ni a, tun karah hian kan lang chho mawlh mawlh a nih pawhin kar leh lam atang chuan a ziahawm deuh tawh in a rinawm a, amaherawh chu tun ang renga kan awm a nih chuan hei aia nasa hi kan la ni thei reng tho mai. A lan danah leh tlang kam atanga sawi tam zingah inlen pawh kan la tam hle tih hi a ni. Engati nge mawni mahni inluma tawm tawm hi kan peih loh em em le aw, kan mak a ni. Pawimawh tak chu a awm chhuah ngei ngei ngai ang chi te, chutiang pawh a ni lem lo. Ina tawm peih lo, khawlai leh thenawma chhuak kan tam chhung chuan he hrileng hi a reh mai mai lovang. Lo ngai reng rawh u. Thu kan awih loh rah hi a nia kan seng dawn. Kan hmel leh kan chet phung han en hian hrileng vei ren rawn kan tam lo khawp mai. Hei hi a tawp nan kan sawi leh ang e. Inah i tawm ang u. I tawm mawlh teh ang u. Pawna i chhuah emaw thenawm ina i len daw daw chhung chuan hrileng hi a reh dawn lo. Kan inkai darh zel ang. Hri i kai avanga a kaihhnawih tam zia kha ngaihtuah la, i him zel kha a pawimawh. I insum theih zel a ngai. Inven dan tur kan hre vek tawh a. Haw u, thu i awih hram teh ang u. Rin loh deuh deuh hri kai thar an awm zel bawk. Hri leng um bo hi tun dinhmunah chuan kan hlat khawp mai. Reiloteah hun rei tak kan zalen theih nan reilote i tuar tlang leh phawt ang u. Inah tawm la. I kut silfai tha la, midang hnaih duh lo la, face mask hmang uluk la, hand sanitizer pawh thlah tham hauh suh. Ka himna hi midang himna a ni tel zel tih i hre reng teh ang u. Vawiin August ni 30 thawhtanni ah khan Lawngtlai District Magistrate leh Lawngtlai DC ni bawk Doctor Andrew H Vanlaldika chuan Order thar tichhuakin naktuk ni 31 August atanga kar leh thawhtan ni September ni ruk thlenga hman tur Covid chungchanga inkaihhruaina thar a tichhuak a, hemi chungchang hi lo ngaithla ila. District Disaster Management Authority Lawngtlai District in Covid 19 darh zel tur venna atana Ni 30 thla 2021 thlenga hman tur inkaihhruaina order number tarlan a ni a, a lo chhuah tawh chu a lo tawp dawn ta a. Lawngtlai khawpui chhungah nitin hri kai thar an la awm zel a, hetiang a nih avang hian Covid 19 darh zel tur ven nan leh hemi atana sorkar hmalakna te khailak lova tluang taka a kal theih nan inkhuahkhirhna engemaw chen la kalpui chhunzawm tur tula hriat a ni a. Chuvangin kei Doctor Andrew H. Vanlaldika hian Chairman District Disaster Management Authority ka nihna angin a hnuah hetiang ang hian Lawngtlai khawpui chhunga hman tur inkaihhruaina order ka ti chhuak e tiin point te te rawn tarlang a, a pawimawh zual te kan han tarlang dawn a ni. Lawngtlai khawpui chhung bika inkaihhruaina He inkaihhruaina hi Lawngtlai khawpui chhungah naktuk ni 31 atanga ni ruk September zanlai dar 12 thleng a hman tur a ni a. Hemi hun chhung hian loh theih loh thilah lo chuan pawn chhuah leh inlen pawh khap tlat a ni. Loh theih loh thila pawn chhuak tur ten VLTF hriatpuina lehkha a nei ngei ngei tur a ni a. Building kata in hrang hrang luah te pawh intlawh pawh khap tlat a ni. Pahnihna, loh theih loh a mahni bazar ni ni loa chhuah chhuak tur ten VLTF lehkha an nei ngei ngei tur a ni a, mitinin CAB uluk takin an zawm tur a ni. Hemi bazar hun tih a rawn tarlan hi inkhuahkhirhna hmasa a zawn hrang hrang inthen bazar ni inchhawk tura tih kha a ni. Tichuan hetiang hian inkaihhruaina hrang hrang te tarlan a ni. Dawr hawn leh bazar, eichawp dawr, hawkers, thlai chi dawr, restaurant, stationaries, workshop, tyre works, Cement, iron rod, hardwares, rawng leh electric leh thil dang te heng hi Lawngtlai khawpui chhung bikah phal a ni a, inhawn phal a ni a, zing dar ruk atanga tlai dar thum thleng inhawn phal a ni. Tichuan, mipui bazar tur te veng hrang hrang kha zawn thumah then a ni leh a, zawn khatna hi thawhtan ni leh ni nga ni-ah an bazar ang a, zawn hnihna hi thawh leh ni leh zirtawp ni-ah, zawn thumna nilai ni leh inrin ni-ah an bazar thei dawn a ni. Nakinah veng hrang hrang Zawn hrang hrang inthen dana hi kan la rawn tarlang dawn a ni. Bazar tur ten VLTF lehkha an nei tur a ni. Chhungkaw pakhat atangin mi pahnih aia tam bazar phal a ni lova, naupang leh kum sawmruk chin chung lam bazar phal a ni lo bawk. Dawr neituin amah dawrtute hming leh phone number a chhinchhiah ngei ngei tur a ni a, SOP, CAB uluk taka zawm tur a ni. Lawngtlai khawpawn atanga bazar tura lo kal ten VLTF hriatpuina lehkha an nei ngei ngei tur a ni. Heng bakah hian lirthei, commercial leh sorkar motor leh private motor te a pangngai angin nitin tlan phal a ni leh a. Amaherawh chu tul zual tak takah lo chuan lirthei te hi khalh chhuah loh hram tur a ni. He inkaihhruaina hi a tul dan anga ennawn leh tih danglam theih a ni dawn a ni. Pathumna chuan hnathawh chungchang hna pangngai thawk turin mi panga aia tam lo phal a ni a. Inchung slab chhun leh hna lian tham deuh thawk turin mi 20 aia tam lo phal a ni. A ruaituten an hnathawkte hming leh phone number an chhinchhiah vek tur a ni a, a theih hram chuan mahni veng a mi chhawr hram tur a ni. Hnathawk tur hian mahni veng a mite chhawr hram tur a ni. CAB uluk takin an zawm. A ni tih an enfiah bawk tur a ni ang. Sorkar office te leh LADC office te, court leh judiciary te hetiang hian office an kal dan tur ruahman a ni bawk a. Hna pawimawh zual thawk turin Head of Department emaw Head of Officers ten detailment order an siam anga Covid officials te en theih turin He order hi an keng ang. DC te, medical lama thawk te leh police staff te chu mamawhna avangin an vaiin office hi an kal thei ang a. CJM office chu High Court in ruahmanna a siam angin an kal dawn a ni. Inkaihhruaina dang lehah hian bank leh non-banking financial institution, insurance, ATM, post office leh postal service te chu an kal phal a ni a, VLTF hriatpuina in mahni veng bazar ni ah zel heng hmun te hi dawr theih mipui ten an dawr thei dawn a, khawpawn atanga lo kal te chuan nitin an dawr thei thung dawn a ni. Zirna in te Anganwadi te hawn phal a la ni hrih lo a ni. Board exam te, recruitment exam te leh thil dang. te sorkar phalna la tan chauh tih phal a ni ang a, phalna nei te tan hian admit card emaw ID card emaw chu movement permit atan an hmang thei dawn a ni. Sakhaw biakin leh inkhawm chungchang Lawngtlai khawpui chhungah inkhawm phal a la ni lo a, zing leh tlai tawngtai inkhawm erawh chu phal a ni. Hetih lai hian Lawngtlai khawpawn Covid hri vei awm lohna school te pawh hawn tawhna hmunah erawh chuan SDO te, BDO emaw VLTF te leh Kohhran hruaitu te ruahmanna in inkhawm hi kalpui theih a ni dawn a ni. Pahnihna chuan Kohhran rorel inkhawmpui, bial inkhawmpui emaw chhun lamah neih phal a ni ang a, inkhawmpui neihna hmun Biakina lengzat a chanve za a 50 emaw mi 200 aia tam lo emaw khawmpuiah hian an tel phal a ni. Covid symptom nei te chu inkhawmpuiah hian tel loh tur a ni. CAB khauh taka kenkawh leh zawm tur a ni a, a thlengtu kohhranin LLTF emaw VLTF emaw te phung bawmah sawmin CAB SOP Implementation Committee an din ang. Khawmpui thleng tur te tan a ni. Inkhawmpuiah hian natna benvawn nei leh kum upa hriselna chak tawh lo te leh Hriselna chak tawh lo te a theih chin chinah tel tir loh ni sela tih a ni bawk a. Tin, khawmpui a nih avanga kum danga lo tih thin rorel palai ruai theih sak ang chi te pawh kha phal a ni lo a ni. Tin, inkhawmpui ah hian zai phal a ni hrih lo a ni. Heng bakah hian inneih inkhawm leh mithi vuina ah order pangngai angin mi 30 ai tam kal phal a ni hrih lo va, ei leh in pawh sem phal a ni lo va, vengtin uaile ten SOP, CAB an zawm ngei a ni tih an lo enfiahpui bawk thin dawn a ni. Tin, public park, picnic spot leh a dangte hawn phal a la ni hrih lo a ni. Tin, sports lamah indoor leh outdoor a practice chungchangah phal a ni a, indoor ah hian mi 10 aia tam lo leh outdoor ah hian mi 25 aia tam lo ten an practice thei dawn a ni. Khang kha a tlangpui zawr zawr te a ni a, a bak hi inkaihhruaina hmasa lama tarlan anga kha a ngaia la kalpui vek a ni. Tichuan kan hriat tur pawimawh han sawi leh ila. Khawpawn bazar turah hian Mamte thleng ang Thingfal Mualcheng South te hei hi Lunglei District a ni a, heng te hi an tel thei dawn a ni. Lawngtlai a rawn bazar theih a ni dawn a ni. Pahnihnaah hian SDO civil ten anmahni huam chhungah an dinhmun a zirin inkaihhruaina an siam thei ang a, chutiang ang chuan An huam chhung area chhung kha a kalpui theih dawn a ni. Pathumnaah chuan a tul leh mamawh dan a zirin District Level Task Force on Covid 19 Chairman in inkaihhruaina hi a siam danglamin belh leh paih a ti danglam thei dawn a ni. Palinaah chuan Lawngtlai khaw chhungah tul zual tak takah lo chuan Sunday ah pawn chhuah loh hram tur a ni. Awle, nichina kan sawi ang khanin veng hrang hrang then dana kha hetiang hian lo ngaithla ila zawn uanah hian Vengpui, New Vengpui Bazar veng leh Council veng te an ni a, zawn two ah hian Electric veng, Lawngtai Thi, AOC leh Thingkah an ni ang a, zawn thi ah Chanmari, College veng, Bethel leh Chawnhu te an ni. Heng hi veng tuna Covid 19 hrileng chungchanga bazar dan tur veng thenah khan zawn hrang hrang a awm tur veng te a ni. Lawngtlai District Magistrate leh Lawngtlai DC ni bawk Doctor Andrew H Vanlaldika chuan vawiin ah khan Lawngtlai khawpui chhung bika zan curfew chungchanga order thar a ti chhuak a, hetiang hian lo ngaithla ila. Number tarlan a ni a, Covid 19 laka mipuite kan lo him zawk nan a Mizoram sorkarin order a chhuah ni 20 thlariat 20 20 in a sawi angin kei Doctor Andrew H Vanlaldika MCS District Magistrate Lawngtlai District Lawngtlai hian CRPC Section 144 in Thuneihna min pek angin Lawngtlai District chhungah August ni 30 vawiin zan atanga kar leh September ni ruk thawhtan ni thleng zantin dar sarih atanga a tuk zing dar li thleng pawn chhuah khap tlat a nih thu Thuchhuah hian a tarlang a ni. Curfew hi chhunzawm zel a la ni tihna a ni. Tichuan he thupek hian hengte hi a huam dawn lo a ni. Covid 19 official duty te, medical duty te, magistrate, police leh home guard duty te, VLTF member duty te, market monitoring team member te, chanchinbumi te, cable TV leh internet provider te, ASF avanga DVO leh DCVO, LADC hnuaia mite duty pawimawha chhuak te a huam lo vang a. Fire and Emergency Service duty te, PHE, PWD, P&E department hnuaia emergency duty te, Disaster Management hnathawktute leh DC leh LADC hnuaia Quick Response Team te, Chhiat chupna a lo thlen palh a che zung zung tur te an ni an ni hi. Heng bakah hian Mizo Fat Filling Station leh Mavula Filling Station a thawk tu te bungraw load leh unload. te hei hi zan dar sarih atanga zing dar ri thleng hemi inkarah hian bungrua load leh unload hi a theih a ni. District Magistrate leh Sub Divisional Magistrate ten tul bik thila phalna an pek te a huam lo a ni. He thupek hian thu leh a awm a nih loh chuan vawiin ni atanga kar leh thawhtan ni September ni ruk zing dar li thleng a huam a ni. Heng thupek zawm lo te hi IPC Section 188 na leh The Mizoram Containment and Prevention of the Spread of Covid-19 Act 2020 hmanga hrem theih an ni dawn a ni. Pu L Daniela, MDC Bualpui NG East bialtu chuan a bial chhunga khawsak unaute raltlan hnenah chhawmdawlna a sem a. Pu L Daniela, MDC LADC Bualpui NG East bialtu hian vawiin August ni 30 thawhtanni zingkar khan a bial chhunga Myanmar lam unaute Raltlan a khawsa mek chhungkua 14 hnenah buhfai kg 35 theuh, tel litre hnih theuh, chi kg hnih theuh, chini kg hnih theuh, dal kg hnih theuh, chana kg hnih theuh. Heng bakah hian silpaulin, thosilen pahnih theuh a sem bawk a, sahbawn 10 theuh a sem bawk a, insukna sahbawn 10 heng raltlan chhungkua te hnenah hian a sem bawk a ni. Heng thil pek a sem chhuah te hi amah a kal theih loh avangin a aiawh turin Pu F Biakhluna VCP Bualpui NG East chuan heng raltlan chhungkaw 14 hnenah hian a hlan hlawm a ni. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Sangau PHC a thawk turin Thaltlang nula vawiin ah khan a inpe a. Nula ST Vanlalhmangaih Thangi, Pu ST Sangremthanga fanu Thaltlang khua chuan Home Mission Aizawl atanga pawl 12 a zawh fel tawh hnuin kum 2018 atanga 2021 chhung khan Beersheba Group of Institution Aizawl hnuaiah Laboratory Technician a zir zo leh a. Tunlai Sangau khua leh a chheh velah te Covid positive case hmuh thar an tam tak deuh avang leh Sangau PHC lama thawktute an indaih loh avangin nula Vanlalhmangaih Thangi hi a tul apiang thawk turin vawiin khan Sangau PHC ah hian a inpe a ni. Vawiin atangin a tul tul thawkin Sangau PHC ah hian a lut tan a, hetiang anga a thiamna te khawtlang tana pawisa phut hauh lova amah a inpe hi a lawmawm tak zet a, hetiang ang nula fel Lawngtlai District ina kan nei hi a chhuanawm tak zet a ni. Aw vawiin August ni 30 thawhtan ni ah khan Executive Engineer PHE Department Lawngtlai Western Division chuan thuchhuah siamin PHE Lawngtlai Western Division a staff pakhat chu vawiin ni ah khan Covid positive a ni tih hmuh chhuah a ni a, hemi a nih avang hian tunkar vawiin ni atanga September ni thum chhung zawng hian office hi chawlh a ni dawn a, office an kal dawn lova, mipui tan dawr theih an ni dawn lo tih hriattirna Pu Natural Zaisi EEPHE chuan circular a ti chhuak a ni. Hei hi mipui ten hria ila, vawiin ni atanga ni thum September ni thum zirtawp ni thleng hian PHE office hi a dawr theih dawn loh a ni.